tun chuma chuan in request the glory kha kan lo ti chuak dona khonga in like le subscribe kha milo me sakve le chau don nya zan khowot tak hnuaya chuan Hmeichhe tleirol pakhat chu in chhawng sang taka changa zuan thlaka anun na lak chu atum ma se ama ti du da em tute lim taka an la om le shemna hmulawa zalen taka an la om chu ngai twa chhuakin Phuba lak du na chuan aril ru chu akhat ta zoka an phu tok shemna apek ma lo chuan thi chu adu le talo chu tleirol chu mundong yan ni in no pang thu oi tak le khathiam takani a classmate chen khat te chuan an ti du da chin hle school hall a te chuan shwain aban te chu thir satakin an de tira akang na sa hle mu ni chuan athil ton chu police ne na reportin police te chu miswal nu le pa te chuan poisa mangin an lo thama an chunga engma action la kani le talo atuka mu ni chu miswal te chuan police a alo report awang khan ama aya nazokin an lo soisale mu ni chu an skula nurse ne na chuan kalin damdo yavadil nurse chuan mu ni ku chu lo en sakin akang na sa hle ti chu amua tu ti nge alo zot mu ni chuan asoi ngam si lo chuta an bula parda chu Hmeichhe pakhat chuan lo kewin ani hi yonjin nani henu hi mu ni ti du da tu ber ni in mi hau satakan ni a chu wang chuan aswalin a in luling hle anu po police te lo tham tu kha ani yonjin chuan keima ti ani kha alo ti nurse chuan engtin ma atingam don lo ti sha in ama a an soi sakdan te chu asoi vek nurse chuan police te hne na report chu alo tum tatlat mai ma se atuka chuan anna achanga bana lo ni zana chuan muni ina yonjin te chian za ho chu lo omin muni in chu an lo ti nok veka a poisa khol na bom te chu an zai chiat sak chuta chhuata istri chuan muni ke chu de sak la in a ke chu akang wal vek atuka chuan muni beidong to lutuk chu school ban chu atum an homeroom teacher ne na chuan kalin aban chana chuan skula in ti du dana wangani ti le ama ti du da tu te ming chu alo ziak vek si zirtir tu pa chuan a ming chiat pat lawin chutianga ziak lo tur chuan alo ti ma se mu ni chuan nang po ifa pachunga tiang hi thling ve ta se engdin nge iti ang alo ti zek chu chuan zirtir tu pa chu ti thin rimin asana chu a phel te a mu ni chu a beng ta shep mai zirtir tu dang ten du tok tura anti pon mu ni chu a ben chun zom zela a thin rim re thak thleng chu a beng mu ni nu le ama ti du da tu yonjin nu chu an lo in mu yonjin nu chuan a fanu ming chat lawin mu ni nu chu poisa tam tak pe in mu ni school ban chan kha ziak danglam turin alo ti mu ni nu chu poisa du ve takani awangin alo rem ti ngal mu ni school ban chana chuan midang te zinga a om thiam lo wanga chuan zia alo ni ta ani mu ni ina a ho chuan anu chuan alo chwa sandai ti chu a sheve chia chuta paper chu mu in school ban chan lo in ziak danglam ta vek chu a mu a thil om dan chu a she thiam anu laka chuan a thin rimin aril ru an na hle a tuipuya chuan kalin wazwan thlaka indi hlumai chu adu hial ma se Phuba lak ve adu na chuan ati tir le lo sha mani skula chuan wakal le in yonjin te chian ho chu awa mungat an chian ho chuan Hmeichhe dang ti du da tur an lo mule to chuni in tung yan chuan an puitlin huna an ni tum an zia chu avasoi dia tiat Sara chuan painter ni atuma Jay Jun chuan golf course nei tu ni Joy chuan flight attendant atobera aswal ber mai yonjin chuan nupui fel tak le nu chatak ni atum thu chu avasoi chu thu an sha chuan yonjin chan te chu an lo nui na sa hle yonjin chuan enge nang ini veang alo ti mu ni chuan huina chang hian nang ma ang ni katum char charang engtik nia emo kanin hule nge yang ti in na nui athu soile anui dana wang chuan mu ni chu an rap reu hle chuminia chang chuan mu ni chu factory ate in lo in nana satakina thoka
zan lama ama chuan lekha zirve le chin bok kumtam tak nu chuan mu ni chuan atum ange in university entrance exam a chuan a inziak tling ve yonjin le anchian ti zingami je kha anlo in kopru reng ma se tu man anlo shat puilo thung an pahni chuan anin nei do ne mo ti lain yonjin chuan mi pahau satak do yang chu pasala chuan anei ta dei anin nei ni chuan muni po chu arukin avakal ve Phuba Laka tumkha alo la thei hil lo lebok kumsom lai alo liam ve to a muni ti du da chin tu da chuan high school kalaya anni tum da chu anlo ni vek to sara chu atumange in limziak tu hlo tling tak ni in jpon golf course chu alo nei to bok choi po flight attendant ni in mi hausa tak nei tu ra zong mek anzinga swalber yonjin po tv presenter ni in alo la swal reng mai anwaya thokte chu amusit chin le muni ro chu anun ala nuam ve theilawa poisa hmuna no pangtam tak tuition pe in lekha azir pa reng bok zan khat chu muni tuition pe zo chu a ho konga chuan atlu top mai a har le chuan damdo ina alo omreng to amutna bulchia chuan tlangwal pakhat chu damdo ina intern ti lai mek chu alo mu ve bok a ming chu juwa ani muni chu avoi khat muna atang chuan juwa chuan angai ven ngal hle muni bana serna satak chu a mule ngal muni chuan a korban chu pothlavatin abekala a achhuak ngal dai doctor lauthleng ve che in muni health certificate chu aron king juwa chuan lo en sakin anemic alo ni reng ti chu a mu damdo engma alak boxi lo awang chuan angai tuaru hle juwa chuan muni chu azong ruta charchara nikhat chu a mufu hlau mai muni po chuan aron muve chuan asia a runbia ka tume mo ati ma se kalpelin ahnungami jok chu awa beta dai si juwa chuan abe masangam talo yonjin telo lang vele in apasal nen chuan nu pahlim tak ni in fanu pakhat sol an nei ve to bok nikhat chu yonjin pasal chuan yonjin high school kalai chanchin choi soi chu ashila yonjin chu a hlau thong hle mi an buli chin ti chu apasal chuan asia ta hlawani choi chuan achungcha inge asoi ti chu azot wata ma se apasal chuan a thalam hlir asoi thu chu shilin yonjin po a thohwai mai yonjin chuan a Hmeichhe thian te pahnih chu inmu puya somwatin choi chu zil hlak an tumani choi te chu mi hausa anni velo awangin anu le pa te chuan laundry shop an neya chuta mi hausa hawin an thom nu suk tur an da zinga mi chu choi chuan alo have mia zel chumini po chuan mi thom nu habok chuan akal le a awathlen chuan yonjin le sarai te chu anlo omto ma se akor hak chu sarai talek chuni in awathlen chuan anlo nu ina sa hle choin midang kor a chin ti an shiada wangin sarai chuan akor chu andora suk turin alowada chuni in yonjin chuan choi chu aka veng chatur le an high school kalai chungchang engma soichuak to lo tur chuan awong ngal sarai chuan musit deuh hian kakor hi chu inei ngal maidonia alo ti ve bok choi chu azakin amit tui atla zoi zoi ma se achan te pahni kalbo nu chuan selfie ngalin mi hausa tak ang chuan athalak chu apos le tho muni lolang le in yonjinin pasala nei ti ashiat khan a pasal chu a target ngala yonjin pasal chuan game pakhat go chu a khel chin ti sha in go thiam tum chuan parka tarhawin an khelai te chu a en chin nikhat chu parka go khela en lai chu juwa khan aron hulau mai athi sentence result te khashilin adam doi ei tur te chu aron shil chuta juwa chuan go chu a khel chinem ni ti chu azot mu ni chuan athiam viau angai thule go thiam tur chuan huna du re yangem ti chu azot ve juwa chuan go chu athiam zong tak ani thu soin adu pho chuan azir thir thei tu chu ashil mu ni chuan azir man hun te shilin chumini atang chuan parka thing hnuaya chuan go chu an khel dun ta zia
thlatam tak go an khel dun hnu chuan mu ni po chu a thiam ve to hle a ju a hna chuan ti tur poimo tak ane awangin go chu a zir thei to lo thu a shila an pahnih chuan anin mang tha ta mu ni Phuba lakna kong chu a in chan ve don ta a zirtir tu ni tura example tlangai chu a pass ve ta bok nikhat chu mu ni chuan ama buli chin tu tho je ya dora khan phekhok lei turin akal ta chuan je ya tirka miang o chu a mu miango po chu ama buli tu te a chuan atel ve tho wangin manjang kaya tumani miango hna chuan je ya thunwaya umreng to lo tu le mi hausa chapo takte chu ti chat vek tur an ni thu te chu ashila chuta thuruk pakhat achian te hausa tak tak ti che thei a shat thu chu shilin alama changtur chuan som chu thu a shat chuan miango aril rupo chu adang lam vek ti a shat thei mu ni chuan khola dona wangin a chwa san mu ni chu a in lwa du tak mai kha arwa to thu anon shil lau mai in chu le ngal watin a in le chu yonjin te in bula ni in ani na chang chuan yonjin te in chu a thlir thei ani yonjin te in a en chuan istirisa a ande na ser te chu a thak sup supin anna vekin a sha ani mu ni chuan yonjin fanu school kalna a zirtir tu ni chu atuma chumi tur chuan ma ala char char school director teina chuan kalruchinin abul hlo bom te chu a hai china thilpoimo engemo tak a hmu chwa ain ringani ma se zan khat chu abul hlo highlight chu an chhia hlo pikang I chuan alo mutatlat chuta athil ti chu alo mu reng chin thu chu asoita mu ni chuan poisa manga tham chu atum ma se pikang I chuan poisa adu lo thu soin athil ti tuma chuan apuyanga ani pun apui ve angai thu chu asoi mu ni chuan engtin nge apuyang ti chu azota pikangi chuan apasal tha sakturin alo ti tlat mai pikangi pasal chu miswal takni in pikangi le afanu chu asoi sana sachin le alo ni a pikangi fanu ning lutuk chuan apa chu tha mai te alo tuma chu wang chuan mu ni puina chu aron dil ve thawani mu ni nen chuan anin puidun dona an pani chuan anin rem siam ta ani mu ni chuan yonjin te chian za ho thalak le information shang shang chu pikangi chu pe in anni ho chu zuiru tur le an thuruk engemotal she chhuak tur chuan ati nikhat chu pikangi chuan yonjin le afanu mit entir na a ankal chu a mu ni ashil chuan mu ni chuan anin entir na mun chu awa chui chiang pata color blindness neite enkul chin na ani ti chu asheta chuta skulan kalai khan je chu color blindness aneti she chwakin yonjin nen arukin anin kopchin bok nen no pang chu je le yonjin fa ani chu aring tatlat yonjin pasal do yang lo langin go klapa chuan go alo khele mek chuti lain an pia loka thom lo ri hlutin an lo bor lwai chu awa en mu ni le mi pakhat go khel chuni in mu ni chu athia me mawang le a style chu adang da e mawang chuan Hmuhnawm an lo ti hle chuni in do yang po chuan Hmuhnawm ma ti hle a mu ni chuan a khel pui chu hne in a chuak ngal dai do yang chuan angai ven ngal hle mu ni lo langin kangi fanu chu traina lekha azirtir china nikhat chu traina chuan ago khel zirtir chin tu juwa kha a muhlol mai kumtam tak anin muto lawani an pani chuan ti in an hun mandan te chu anin shilton mu ni chuan go azirtir wangkhan lom thute a shil ve bok juwa pon go an khel dun khan anun harsat lai ber apal tlang tir thei thu chu shil ve in a business card chu ape a an pani chuan income zui zel chu abe sei hle zana chuan mu ni le athurwal pui pikangi chu in mu in pikangi chuan athil mu chwa poimo deuh chu shilin school director chu ge lo ni a driver nen an lo in ngai zong reng video in pikangi chuan alo la fu bok mu ni chuan school director chu mu in video mang chuan awawa yonjin fanu school kalna a thotir tur chuan angen
hun reilo te hnuah chuan mu ni chu skula chuan a thok ve thei ta yonjin lo langin high school an kalna china khan student cha award dong turin an kal le mu ni po ron lang ve in an han hmu chuan makan ti hle yonjinin award adon lai chuan mu ni chu kutring taka lo bengin student chatak ini chin kha alo ti vel chu chuan yonjin chu ati thin rim hle mi puinol puian chwa hnu chuan yonjin chuan mu ni chu a beng hal chhuai engwanga local venge ini ti chuan a zota mu ni chuan an high school kallaya an ni tumte an lo ni vek to awang chuan alom pui thu le an vai chuan an nun dana lo film cruzel tur le a en thlak ring tur thu chu a shil atu ka chuan yonjin chuan a fanu hne na changin khola donga a fanu chuan homeroom teacher thar an nei thu le an teacher thar chu a felba ka high school a anin kum chin thu te chu aron soi yonjin chuan a minga zot wata chuta mu ni ani ngei ti chu a sheta yonjin chu a omanuam thei to lo mu ni chuan Phuba lak nan a fanu chu alo ti du da ang ti chu a hlawani skula chuan awakal ngala mu ni chu wa mu in kutdo angin hun mangla kutdo bok nein thimai ta che awati ngal thor mu ni la chuan hlawlo zet hian Phuba kalak ma lo chuan ka thilawang alo ti yonjin chuan engpo ti don se a hlo thu chu soin akal san ngal a chwa ma chuan an chian ho grupa chuan high school an teacher ni chin chu a boral thu message alo om yonjinin a chiar chuan mu ni ti ani chu a ring ngal mu ni chuan an teacher chu a ina alo batlo chuni in an teacher chuan alo she to lo ma se mu ni chuan a zir lai ni chin thu le a chunga a thil ti te kha a shil teacher po chuan a she chhuak le a magati hle chuti lain zirtir tu pa fa pa chu alo ho ve che mu ni nen chuan in she chatak ni in mu ni chuan zirtir tu pa fa pa ani awangin alo kom chin chuni in kanina te enge lo ti don alo ti apa chu an zirtir tu ani chin thu soin zirtir tu ani veta ka wangin lom thu soi tuma local ani thu chu asoi apang parken chu pekan tuma ma se zirtir tu pa chu allergy ani awangin pangparim chu alo ti theilo afapa chuan lak saking apa in allergy ani thu chu ashil zirtir tu pa chuan afapa chu civil service a inzia tin vele a mu ni ron lang chu makati in Phuba Laka tumti chu a shethiam ngal chu wang chuan a pangpar chuan a voshep mu ni po chuan zep nei lovin a fa panne na chuan a school kallaya apa in ati dan zong zong chu a soi ta vek chuta vong halin apa thil ti chu a soi chwa vai chuan civil service a chuan atin lo thu thu chu a shil chumi hnu chuan zirtir tu pa fa pa chuan a mahun zong zong apa nun luya wangin a chiat phal lovin apa ina pangparim anim theilo tam tak chu in chunga ada a apa chu athat tamya mayani muni le miango lo langin miango chuan muni tana thil changkai tak chu aron pe sara I drugs ti chin le alak na munte je sam DNA test ti na tur te chu aron pe muni po chuan miango a poisa tam tak ane theina tur chu ashil ve bok chu high school an kallai thau khan Hmeichhe pakhat so hi chu an chan ho chuan an buli china ma se chu nu chu in chunga changa tla in a thilawani police te chuan mani in thatangin an lantira ma se mit thi chung te chuan an fanu chu mani in tiluma an ngai theilova chu wangin arwang chu phum lovin an loda chareng ani yonjin te chan ho tu emober chuan an thatani ti munin ashilawang chuan miango chu ruangda chatna hmuna chuan avakal miango atumber chu twal that tu zon chua aka hupnana poisa tam tak dil chu ani miango chuan yonjin te chian chu kolvekin amalte te a in hmu puya asom ma se chumi hnu achang chuan miango chu chinshat lovin about the thlat mai yonjin lo langin muni awang chuan afanu chu angai twa chin hle a atiang khan thirsa ten alo dep ve ang ti chu a hlawani yonjin chuan afanu hne na chuan thirsa emo thilsa a mi in itaksa an depani chuan
min shil vatang che atiringot afanula chuan chu tiang thirsa a mi de te chu tunge ti duang arap thlage mai alo ti zek chu chuan yonjin rilru chu atina in anun luya ati dan chinte shachwakin afanu in anun lui asha chuan ama chu alau phang ti alau hle chu wang chuan afanu te school principal chu wa mu in mu ni chu bantir turin na wangen ma se principal chuan school director in mu ni chu atho tira chu ba ka engma soisel na tur om lo wang chuan an ban theilo thu chu alo shil yonjin chu beidong takin na chhuaka afanu te class chu ava en mai chuta mu ni chuan yonjinin alo enti asiat vele yonjin fanu ngonga chuan abak che ken chu atin lui kher chu chuan yonjin chu ti thinrim zwalin class chu a chuan mu ni chu afalin abengal poisa adu zat pek tiamin anuna chuan ronin lan to lo turinati mu ni chuan kachunga ithil tia khan inchirna inei mya lowem ni ti chuan azot yonjin chuan kumsomli kan lindon to hi thil thleng to khachu theihil veka hun to alati ham yonjin chuan inchirna engma anei lo ti mu ni na sha chuan ngai dam tumna anei tabik lo mu ni chuan poisa wanga ti ani lo thu soin inun hi she om ngoi in ga siamang tu ma pui tu che nei lovin ila om bokang ative yonjin chuan apasal wa muwatin anfanu chu ramdanga le khazir ti radu thu chu avashil apasal ril ne chu atum hle a ma se apasal chuan enge du deuh thut na achan thatak isoi theyem alauti yonjin chuan achan soi tur mu mal ashilawa chu ba ka an homeroom teacher adu lo thu chu asoi ringot chu wang chuan apasal chuan alo phallo yonjin pasal do yang chu muni go khela mu atang khan klapa chuan ni tin kalin atun fule hlo abe se chumi zan po chuan kal le in ahma ang bukin muni chu ahmule lo ho mai tumlai chuan muni chu aron lang ve hlol do yang chu alom ru hle a muni chu achak ang nge in go chu akhel pui ta nge an khel lai chuan do yang chuan zo na tam tak azota mu ni chu asha chiang chak ti chu asha thle mu ni la chuan chana mak deuh pe in chu chuan do yang chu mak ti tir zwalin mu ni chu asha chiang chak tel mu ni chu an game khela chuan chak zokin a hodon chuan do yang chuan game dang khel puile adu thu chu ashil chumi nu chuan mu ni chu convenience store kalin thila eya do yang po chuan zui ve in zo na tam tak azot mu ni chuan tiang hian ichong du ringem ni ati hial do yang chuan mi chong thlem tak ani thule chutia zo na azot wak mai chu ati ngai lo tak mai ani awangin ama po chu makain ti thu chu ashil a business card chu pe in go chu an khel dun zel thei abe se thu chu ashil chutia anom dun chu tu emo chuan an thla alo la reng mai mu ni chanpui tu pikangi kha lo langin muni tan chuan na tho sakle in yonjin te chian zinga mi choi kha zui ru in a phone chu alo thak thleng sak chu te chang chuan choi chuan mi pa house tak pasala nei don ti chu an she theibok choi pasal tur nu chu khir tak mai ni in amau nu tur chu an chung ko chan chin ne lam chuan shat vekhi alo du'a choi chuan do tam tak a choi pha choi le a pasal hwal nu an chuana a chuan muni alo lang vele tlat muni nen chuan Peter chu an lo in she cha em le ngal choi chuan a Phuba lak tumna ani ti a she thiam ngal vek choi chuan anun hluite a soi chwa kang ti hlawin muni chu chinchi in ngai ramadil an la no pan ema wangin ati swal pal ve mai chau ani thu chu a soya muni chuan an bula thing to alai chu la in ama an tiang cha khan de ve chu atum choi chuan alo hlau ngang mai ya ta emni ati twar mu ni chuan hlau takin ni tin tiang khan ko om china sin ti in a changa choi chuan min ngai dam theilowem ni kabial panu ne na khan engma soilo sham ro ka na po ka ban san pha ve kanya kanin nei le lawani vai chuan ka cheve kani mai ati sham mu ni chuan a phone ruk sak kha phorin
I thuru ka shevekania chuwangin kalama changla titura katia piang che I titura ni ti na vo muni chuan sarai wa mule in a drugs ti chin le alag na de chu engkim a shiat vek thu shilin bek pakhat chu chhuata the thla in he beki poisa in lo ti khat vekang che ani lo chuan ka soi chhuakang ti na vo vele sarai chuan nangmai mai hian min vo ve mo ti in an pahnih chuan anin ti buai ngal muni chuan sarai sama chuan kekin asam chu akek thlacheu mai sarai chuan a hlau ta hle muni go khel zir tir tu ju kha lo lang vele in doctor alo ni ve to ani dokana chuan bokin alo mu hi la a hara a phone an en chuan makati hle muni lo ni lekin alomin a phur ngal hle muni chuan message alo thon ve mial mai hi alo ni ju chuan muni chu kum chuang fe mai message alo thun char char thina ma se muni chuan a reply ngai mia lo thung chutia muni message lo oma mu chuan a phur hle muni chu khol ngalin in mu puya asom ngal an go khel chinna parka khan anin mu vele ta muni chuan a message tam tak a chan lo wang khan ngai dam te adila zuwa chuan min sha chian te ichak velo emni alo ti dai muni chuan adu zong ani lo thu chu shilin message lo thon to lo tur chuan ati zuwa chuan idu le ka message po ichang lo thelom ma se kanin ngai zong ani chuan lim takin ka siam nge yang che alo ti let muni chuan du tu ane awang chuan alom ru hle ma se atan chuan ngai zong ne chu thil thei ani ri lo belpa kamamu lo ka thil ti a min pui tu tur chau kamamu ani ati juwa chuan chithiam vak lo ma se I thil ti tur enga phu kapuyang che alo ti ve et atu ka chuan juwa chuan anu mu in anu chu doctor ve bokani anu hena chuan andam doina chang chuan abandu thu chu soin sem yanga damdo indin adu thu chu asoi a chan po soi ngalin sem yanga chuan a Hmeichhe du a omwang ani thu chu tlang de wina shil sem yang chu muni thona mun kha ani anu po chuan adu anga ti chu alo phalsak yonjin le anu lo langin tempula an kala muni awanga aril ruhana chu anu chu ashil ve anu chuan muni chu Ministry of Education hena ka report anga school atang chuan ka bantir mayang ti chuan boina omlo ani mayati ma se yonjin chuan alo du lo chutiai ti chuan kan hun luite asoi chuak vek mayang ka fanu in kanun hluya sha thi ka hlawani ati boxi awangin engma ti thean nei lo muni lo lang vele in amutor lo siam tir mek chuti lain an pia chuan sa an hem resource sor chu sha in chutiang thil kang ri chuan abana thirsa an de chin kha sha chwatirin launa in a khata abuai vek a phone chu ala thlau pha zui a char tum na lama chuan do kana oil te chu ati bonuai ama chu abuai nuai mai mitam tak lokalin anron ngai vente chuan ati buai zwal juwa ina chuan avakal ta top juwa na mu chuan muni omdan chu adik lauti ashethiam ngal muni chuan high school kalaya anti du da chindan te chu shilin abana serte chu amu muni chuan kanuna hian thil pakhat chia da poimo kane chu chu Phuba lak hi ani katlom theilo kachak nge yangai ati juwa chuan Phuba lak nan inuni manral chuan Phuba ila khuna po ihlim theidon ni alauti muni chuan juwa thusoidana chang chuan engma harsat na nei ve lawa chuan angai inuna nang chuan eng harsat na ma inei ve lawanyang mi hause tak in ni boknen kadin munchu ishi thiam lo re ngang atilet chuta light enga chuan kalin akor chu ahlipa ataksa a kangser na sa tak chu amu juwa chuan arapin chutiang ang khopa atwar chu akhonga hle a Phuba lak na tur konga chuan pui nge atum ta jok ako chuan muni taksa chu khu sakin harsat na engpo itokani chuan minchil zelang che ativele juwa po hian hun harsat tak tok ve in anule apa chu doctor ni in jel tang pakhat swal de umai zai ngai chu tu doctor ma in an zai du lo wang chuan juwa pa chuan a zai ta
ma se chu miswal chuan an zai zo ve le ju pa chu athat tamya mai chuta miswal chuan in thiam lo na pakhat ma anei lo le ngal ju chu thil thleng chuan a ngong hle a rilrudam doctor te aron reng miswal chu tha ve mai chak reng rengin hringnun a hmang ve reng hi alo ni miswal chuan jela changin lekha te aron la thon ta deuh deuh apa atha dan te athi ma a om dan te chu aron shil vel chung lekha adon chin te chuan anun chu ati shi om zual hle jeya ron lang vele in tu emotne na changin no pang toothbrush le DNA test ti tura ti na adong nol mai shithiam lo hle ma se DNA test chu activate tho result mu chuan makati hle fanu alo nei reng chuni in chu po tu dang ni lovin yonjin fanu sol chu ama ne na alfa le kaloni je chuan fanu nei ti asha chuan apurin alom hle sol te skula chuan vakal ngalin sol chuan concross chu alo tu meka ma se color blindness ane wangin traffic light chu asha thiam lova ading reng je yan na mu chuan ama angin color blindness ane ve ti chu asha thiam ngala afanu nge ani ti chu achiang le zwal ava panvata sol chu avabia ma se car hon riwak wak chuan ti thin rimin driver chu avin wak chu chuan sol chu ati hlau hle je chuan aloyar muwatin afanu en kol theidan tur chu dap pui turinati ma se aloyar chuan yonjin chuan pasala nei hnuwa afanu chu ashin chawa wangin danang tak chuan afanu lakle theina om lo thu soin ama ero chu yonjin le apasal chu anin chenani chuan afanu lakle theina chance om thu chu ashil chu thu ashiat ve le chuan yonjin chu akau ngala afanu chungchang chu zot ngalin yonjin chu arek pasaline ima khan ka fai pai ti ishisa em ati yonjin chuan je fa pai ni ti shereng chungin pasal lo nei chuni in ma se thudik chu shilngam lovin je thin rim ti re nan chuan akista zai do yang le sol lo lang vele in sol chuan an skula an pa de chu lo kalangai thu soin apa chu local ve nge turinati do yang pon akal nge tur thu chu soin an homeroom teacher anupuin ange thu asoi khasha chhuakin afanu nena chuan an teacher chu a felem ti chu azot anu in a hwa thu te chu asoi tela sol chuan an teacher chu a felbaka anu nen high school an kaldun chin thu chu soin anu chuan a hwat arin lo thu chu asoi tareu do yang chuan makati hle a atuka chuan do yang chu afanu de skula chuan avakal ma se arin lo takin je chu amhunol mai je chuan do yang bula chuan he class a hian ka fanu om ve a ativel do yang om chu anuam lo hle je chuan do choi da zokin ka fiam thu ani kha ka chan pakhat muturin ka local ve mai jok atile dai mu ni po classroom a alo lut ve chia do yang in a mu chuan ago khel pui chin kha ani ti sha in makati hle school bana chuan do yang chuan sol chu ashwai ho tumin kara chuan alu tir chu je chuan alo clear ve reng do yang chuan je omdan chu makati to hle chuta je chuan ifanu hian an che pakhat ma anei lo ti velte chu alo soi khum do yang chu alom lo hle zana chuan do yang chuan a box don chu a honga achunga chuan mun nena an thalak chu a mu miango khan abo ma in do yang hi in mu puya alo soma wangin miango ron thonani chu aring ngal a khol ngala ma se miango chuan khola la theimya lo do yang chuan je ya mu in anwaya thokani awangin miango omna chu asya daringani awazota ma se je ya po chuan alo shabik lo je meizia zuk le anupui meizia zuk chinchu a brand ai nang ti chu ashiat pha an meizuk dan po chu ai nang chia ti mu chuan engamotak chuan asya in ho chuan ama in anupui chu alo chui ve ni in yonjin alo ho chuan je le miango tenen engwanga in mu fo nge ani chu azot ngal yonjin chuan je dora korle tura akal china wangin anin muchina miango pheichu a hmungai lo thu chu asoi
chuta yonjin chuan a pasal zona chu amakte thut ati awangin ngati nge miango chungchang min zo a vona itokem ni aloti chu thu a shat vele do yang chuan thil shat chwa anei jeya awahmu a miango chungchang zo khan vona itokem ni aloti ve tho chuni in an thu soyain anawang chuan engmotak a omti chu a shethiam yonjin chuan a pasal omdan chu makati awangin a pasal kara chuan kalin a pasal kalna hmunte chu a en chuta jei ina akalti a hmu chuan ati hlau thong hle muni lo langin sara nen chuan anin hmua adi langkhan sara chuan ip khatchan mai poisa chu alo petange nge chutia poisa apek to awang chuan muni chuan angai damin achunga anthil ti kha thehnil vek to tura chuan angai ma se muni eroin ngai dam atum haulo munin poisa adina chan kha ama puitu pikangi fanu ramdang le khazir theinan aloti ani muni chuan pikangi chu mu in afanu chu ramdang le khazir chu phalsak turin avati a chuti ani lo chuan ipasal laka phuba kan la theilo palang ifanu akalbo vele ipasal laka phubalak chu kanjan theyang ti inavasil do yanga lo langin muni nena go khelna anin hmudan le afanu zirtir tu aloni dan de chu thil thleng pala ngai theilovin anupui chan chatak sara khamu in muni le anupui incha dan le anin kar thu chu azot munin anun hlui soi chwa sak a hlawangi muni lama sara chu alo changto a yonjinin muni chu an high school kalaya ati du da chin thu chu ashil ma se an soi sak dan vel kha chu asoi du big lo abak chu inupui kha izot donya alauti mak do yang chuan magatin anupui chuan thuruk tam tak alane nge yari do yang ina aho chuan anupui chu muni nena anin karazot yonjin chuan muni nen chuan khovel shan laka changa piang angkan ni chuwang chuan in sha thiam lo na chu kan nei nge ya ma se kan soi fel vek to ati do yang mele en chuan thil engemu shat anei ti chu sha in kumsom lai kanin nei to a fanu du om tak kan nei to bok chuwangin midangin engtin pon min soi se kalama ichangtlat turani tupo in thil ti swal chu kan nei vekalom ka fanu kan ven himnan kanun lui sha chakin chui to su ati deuh mak atuka yanjin chuan police chief wahmu in muni achui ruk ti rawang chuan police chuan athil hmu chhuate chu alo hmu chuta muni nu chu nu kholo ve takle sumdu tak mayani ti chu asheta chu chu muni beinana man atum ngal muni chu anin bulloka acheng ve ti po a address atang chuan a she chhuak bo yonjin chuan muni kongka kalna ti chetur chu ruain muni omlo lai chuan a ina chuan avalu du chuta banga an thalak tam tak lo intar hmu chuan muni phubalak tumzia chu a shethiam yonjin chuan muni an school kalaya alo thadai lo chu a in chhir hle muni le doyang lo langin doyang chuan anupui ai o in muni hena chuan ngai damadil anupui nen kumsom lai anin nei to awang chuan anupui chu ngai dam phut atumani muni chuan anupui laka phubala ka tumawangin ama chu atira changa go khelpui ani thu chu ashil ve bok do yang chuan achena hmun zotin muni ina chuan avakal ina avalu chuan anupui yonjin chu amu yonjin chuan magalo ti hle ka chanu inani angin kalut lukani hi kom ti pu asya alo ti zung zung ma se kongka chu karchha ni ti chu do yang chuan a musi yonjin chuan heta engeiron ti don muninen in lo in huchin emni ati zom ngal zat do yang chuan engwanga muni chu buli chinge ani azot let yonjin chuan thudik la soidu chuang lovin engtin ma ati ngai lo thu chu asoi do yang chuan anupui chu rap thlakati in amizia alo shelo lutuk chu makati hial yonjin chuan karin angini lo idu le la omri ro ti in na chhuak mak yonjin chhuah nu chuan do yang chuan banga thalak chu enin afanu le jeya thalak hmu chuan thil chui chian ngai om nge ti chu a she thiam ve ta do yang office a om lai chuan
a secretary chuan miang o abo ma khan angai thlak tur thil alo hnu chhia thu chu a hril dong yanan angai thlak nu chuan anupui le je chu anlo in kopu thin ani chu a heta chuta afanu anga angai po chu afani lovin je fani ti chu aring bok choi lo langin miang o abo thu chu police nena report turin munin a shilawangin alo report chu ni in yonjin te chian hawin miang o abo thu report ani ti an sha chuan arin mukhom ngal miang o an chuina lama drugs kai hnoi thilan mu awangin miang o abo chungchang mai ni lovin drugs atel to awang chuan sara I chu alhau thong hle a drugs ti chin chu miang o lei sakvek ani awangin a drugs ti chu police in an sha chwa phang ti chu alhau hle miang o khan abo main an vai chuan avo veka in mu puya asom vek bokani ti an sha chuan an zinga tu emober chuan miang o chu an thadani chu an ring je chu police ten thu run zot fia masaberin miang o chu anwaya thokni ma se abyak po thailo na arei to thu chu alo shil mu ni chuan yonjin chu mu in yonjin pasal fel le mawang chuan atop nan chan spek le chu atum ma se yonjin chuan an high school kalai khan Hmeichhe pakhat so hi chu buli chinin in chunga changa namthla in alo that hial mai chu mu ni chuan a shara wangin police nena ama nge chu in pe a ama le alo buli to te nena ngaidam dil tur chuan ati ma se yonjin chuan police station a kalani chuan newsa kalang vikanga kanun hi atop vikani mai chu ba ka engma ka ti swalo vanduai tura piang ve shim ini kha alo ti zek in chirna engma anei lo wang chuan mu ni po chuan ngaidam chu atum lo police pakhat chu hungalin yonjin thil ti zong chu a shil ta vek so hi khan atlak ma khan yonjin school uniform a name tek chu alo pothlani in chu evidence atana man theani ma se yonjin nu chuan police chief kha thamin chu name tek chu amana kol thatatlata so hi po chu man in that angin an lan tir ta ani ma se evidence an nei lo awangin police chuan chutianga in puringot chuan tu ma aman theilo thu chu alo shil yonjin man ani theinan chuan chu name tek chu anzon mu angai don ani yonjinin a chen na sha to awangin mu ni chu juwa ina chengri dona juwa chuan amutna tan tent alo siam saka laitam takin alo ti eng vek bok munin an en chuan alomin juwa ngai sakna awang chuan anuka ul thei hial muni chuan lom thu soidan po chu athiam lova electric bill ka tum ve ang alo ti ringot juwa chu annuya za in chutiang apoimo lo alo ti muni chu a in lwa khan abung ruwa tela in avakal le banga athalak tar hau kha lakhomin thalak pakhada kimlo ti chu a hre chhuak chu thalak bo chu ama puitu pikangi pasal thalak kha ani yonjin lak ngei ani aring hal pikangi lolangin yonjin chuan arun munge nge pikangi chu afanu mangaron vovin muni ati chat vek theinana puitur chuan aron ti min puyani chuan I pasal chu kadabo sak makang che chu ba ka poisa tam tak capital bokang che ti ina thlema pikangi po chuan asom na chu alopom ma se muni lama chuan ala changreng zoka yonjin chu abu mai mayani muni chu khol ngalin engkim chu ashil veka afanu lo enkol saktur chuan ati muni chuan pikangi fanu chu a school kalaya Dr. Feldeu nena khan da in ramdanga azirna tur anti felma a umri tur chuan ati yonjin lo lang vele in muni nu alo va mu yonjin chuan ifanu chu zirtir tu ani to asin poisa po tam takanei to athona school changa anban theinan min puila he poisa hi kapevekang che ti in alo thlem muni nu chu atuka chuan skula chuan avakal ngal boina vasiam vakin kafanu ka mudu khonge om aron ti twar munin anu mu chuan launa le rilrunat na hlirina khat
zana chuan muni nu chu muni in lua khan buaina siam tur bokin naron kal le ka fanuinia khoya po omla koron zong huze langche alati ham zui muni chuan yon jin thil ti vekani ti ashemai choi lo langin ju adam do ina cosmetic surgery ti turina kal yon jin po local ve turina khol yon jin local ve chuan choi chuan apasal le muni ten go an khel dun chin thu le apasal chuan ron mu in muni le achung chang aron zo thu te chu ashil yon jin chuan muni le apasal an lo in mu chin chu athin rim hle a zana apasal lo ho ve le chuan engwanga choi berkher a high school kallai chungchang lo zot nge ani chu azot do yang chuan ichian te dang zot la kanom hleine sarai la arui renga jei la in min ngai na lo si myang o la chanchin chat lawin abobok tunge zot se min ti alo ti let yon jin chuan muni lama ichangem ni atile do yang chu athin remain sum zo to lo kan fanu sol wang chau hian kalatwa sham shamani ithil ti swal dang te shele ani chuan engkim ma top vekang alo ti mak do yang lo langin muni chu thil zo du ane wangin hotela anin mu munin akora phel chuan ambana sertam tak om chu do yang chuan am huwe che a atorna na sajia chu ashethiam ve chia hotela midang om te po chuan rap mel takin muni chu anlo en do yang chuan muni serkha anupui de soi sakna ani le ni lo chu azot muni chuan soi chwa adu to lo thule chutiang zona chu zo to lo tur chuan ati muni chuan yonjin chu chenturati in ka Phuba lak tumna hian yonjin hi tu ma rin chan tur le bel tur nei lawa siam hi katumani abula yom tlat chuan ka ti theidon silowa inupui ichenna tur khop anun hluite isha to kha ati zui ma se do yang chuan anupui chu tuna chuan a chen theiri lo thu shilin kan la in hu fo donya ati du lek yonjin lo lang vele in juwa damdoina khan cosmetic surgery ti turin avakal juwa chuan anesthesia in alo jacksona yonjin chu engtin nge myang o kha iti ti zona azo thut yonjin chuan makati hle ma se engtin ma achan ma in amuhil zui yonjin muhil ngai twana lo langin myang o abodan kan she theidon ani abau mani khan yonjin nen je dora anlo in mureng chuni in myang o chuan so hi kha ithani ti ka sheto ania evidence po ka ipte a hian om mati chuan yonjin chuan myang o ke kor ipte chu adap ngalvat ma se kondom lek alo om ani na taka chuan myang o chuan twal thattu chu ashabik mia lo yonjin chu dora shilmai mayani ma se yonjin che dan jang chuan yonjin thange ani ti chu ashat pha myang o chuan billion khat peturati in apelawani chuan soi chwa avo yonjin chu athin rim hle a wine bottle chula in myang o chu achuthlu ma se athimai bik lo yonjin ke a chuan avachel ake chu aham thi nge yonjin chuan myang o luwa chuan chuzui le in myang o chu athita ni yonjin chuan akor chu thlak fatin an mani puichin tu police chief kha abengala athil ti zong chu shilin puitur chuan ngen le police po chuan achin filvek tur thu chu ashil le ma se myang or wang chu paibau mai lovin ruang da thatna tan manchin in pakhata chuan ada tatlat mai chuta myang o kutina chuan yonjin ahamna kha auma wangin chung te chu evidence tan ala tatlat mai police chuan nakina yonjin chu poisa tam tak dila vona ata na man alo tum reng mai yonjin muhil chu alo har hospital a alo la om reng muk sia wangin alau thong hle myang o atha chungchang kha amu thila in alo soi chhuwa kani ringin manmo takin ina ahongal atuka chuan yonjin chu aril ru ala nom theilo wangin juwa pahmuwa amu thila in engemaw soi chhuwa aneyam ti zo mai chu atum kara ai ngai twa lai chuan juwa chuan dar thlang chu aron ki yonjin chuan nimin khan thil mak deuh soi kaneyam ti in azot ngal
ju a chuan engmah chu tiang soi a nei lo thu a soi chuan Yonjin chu a thoveng hwai zana chuan Yonjin chuan a pasal nena anin kar chu siam thadadu awangin eiturte alo siam sakve ma se do yang chuan a be thadu lawa alaka chuan a in la sang hle Yonjin chu thinrimin mu ni nen go in kheldun chin ani mo Hmeichhe dang mu reng chu in ler san na dik takani ati piap piap do yang la chuan jei nen anin kopru ti asiani ti tilang turin a chang let ve Yonjin chu a hlau thong hle mu ni le pikangi fanu lo langin pikangi fanu ramdanga ale khazir na tur chu an lo ti fel to atop nan an nu fa anin mu theinan mu ni chuan puyatum pikangi chu Yonjin ni roi miswal ten an zui ruk baka a ina thleng an en thla ka wang chuan mu ni chuan Hmeichhe pakhat chu thil deliver turin a tir bom chunga chuan a phone man tur le a fanukal hun tur te chu alo om atuk mai chu a fanukal hun tur chu ani mu ni chuan pikangi en thatu te ti buai turin mi alo ruaya pikangi chu a fanu akal chep to thu ron shilin ron muwat turin a shil pikangi po man mo taka chwa ngalatum ma se Yonjin aron lang tatlat pikangi chuan arin hle hlawin chume leitura chwa lo tum cha thu chu ashil ma se pikangi chuan darza da en ring awangin Yonjin chuan ring hlelin khoya nge kalitum e ni tak ifanu te skula kakala skula ban thu min shil nge achan ifanu thon bowi tumani mo khonge om atingal pikangi chu lau thongin chhuata chuan a thingchi a engpo asoi anga piang ati tur thu chu soin a fanu chu umzui lo turin angen Yonjin chuan mu ni chuan puitu dangane yam ti azot pikangi chuan mi Pakhatin apui chin thu soin ma se chu pa chu tunge ti ashat lo thu chu ashil Yonjin chuan chu pa chu lo zong chhuak tur le a chian te pathum Sara jele choi te po lo en thareng turin a shil chuta a chhuadon chuan tunlai I pasal aron hongai lo tiro a chan chu poisa ka pek chin wangani ma se ithil ti swal shem nan voina chang chuan poisa ka peto lawang atia a chwa san pikangi pasal chu poisa ane ilo wangin aron homa hle chuta an fanu a hmu lo wang chuan a omna azot ma se pikangi chuan a soi du lo a pasal chuan a soi sale ta shep mai pikangi fanu po chu anu local be sei takin airport a chuan a lo nga ka ma se anu aron lan tak lawa chuan she tak chuan a kalta sana chuan a fanu chuan ron texin a omna hmun tur a thlen to thu chu aron shil chu thu a sha chuan pikangi lom lu tuk chu amit tuya tla zoi zoi tuna chuan a pasal laka a Phuba lak na tur po a chan ve theidon ta atuka chuan pikangi pasal chu ruito kin a lo hole pikangi chuan a bek khain chwaru katum a pasal chuan ring hlelin bek chu alak sat ngal wat chuta bek achang chuan poisa tam tak aron tla chhuak engtia ane nge chu azot ngala pikangi chuan Hmeichhe Pakhatin a pek ani thu chu shilin chunu chuan mi pakhat nena message thon ringot tura shilin poisa chu ane vek thei thu a shil ma se pikangi chuan chu tiang thil chu makati awangin poisa chu pekle atum thu chu a shil a pasal chuan an pui phone chu chek ngalin poisa petu nena anin biak na chu a en ma se chung zong zong chu pikangi le mu ni ro man na vekani a pasal chu alomin ama nge hin poisa chu ane theinan ti tu chu chu ti nge yatum mu ni nu lo lang vel in mu ni in lua khan mi pakhat nen an lo cheng dun mu ni poisa mangin an lo omvel mai mai mu ni zirlai no pang nu le pa de phone number te chu an lo nei thei lawa zirlai no pang nu le pa te chu in hmu puya somin mu ni nu ani thu soin thil pek le poisa te alo dil thin Yonjin nu lo lang vele in a chian nu nen an bazar lai chuan ifanu khan mi athati ka shiania ti message chu adong tatlat chu message chu pikangi pasal thon kha ani choi lo lang vele in miang o omna ala shiat lo wang chuan a buai ve hle
chuta miango tablet chu a hmu chhuak hlau chuta chuan voice record pakhat chu a hmua angai thlak chuan miango le yonjin inbiakna alo ni reng mai police chief in miango ruang ada thatna hmun kha pikangi chuan azui rukna lama alo shewe tlat muni shilin an pahnih chuan an lut ru ruanga omem ti cheloma se building man to lo ni si in current a hmangna sa em chu makan ti hle muni chuan ju chu an thil hmute a shil ve ngala ju chuan building chu muni puinan a leitaringot mai ani a lei nu chuan an pahnih in an vakal ngal ma se building en kol tu pa chuan a lo danga in lo lu ma in mi pakhat ka biak phodangai a lo ti ma se ju chuan chu building nei tu tharani thu chu a shila an lut theita an rin ange in miang o arwang chu da thatalo ni chung thil ti tu chu police chief ani ti an sha chuan police te chu rin chi a ngai lovin police po an sha tir talo jay lo langin muni chuan an school zir tir tu pakhatin afanu sol moilo taka thla alo lak ruk sak chu aron thon jay yan a hmu chuan a thin rim hle skula chuan a vakal ngal wata zir tir tu pa chu mu in awa soi se shep mai chu sol chuan alo mu ve renga a hlau pha hle apa do yang kha a shil ve ngal jay chu police station a shwai ani pha bok in ngai dam ton tura police chen an shil chuan jay chuan zirtir tu pa thil ti chu aten omin ngai dam tumna anei lo thu chu asoi ma se do yang le aloyar ron kalin in rem na turin ma anron lata jog danang takin do yang chu solipa ani awangin jay chuan afanu chungchanga chuan ti thei anei vaklo do yangan sol chu jay a fani ti a shereng chunga chutianga aron khosa chu jay chu thin rimin do yang chu a hnek chhuai do yang po in sum thei talovin a hnek let ve a anin swal boina sa an loyar te chuan an chel thei sha mani chung thilawang chuan do yang chuan afanu aven him theinan ti in api in lama omri turin ada tadai yonjinin ashia chuan athin rim hle do yang chu a haw vak do yang chuan jay che dan de chu shilin sol hi kafanu ani lauti ka cheto ma se kanin chenpon kafanu angin ke enkol ze lang atimia mai pikangi pasal po lo lang le in yonjin nu chu message mang chuan alo la voucher char muni lo langin skula chuan no pangte zir tur alo buat sai mek chuta no pang nu le pa te chu anon kal ta cheu mai muni nu thil ti te chu ron soin muni chu an report bok muni chu a in lua khan kalin anu po alo om bakche chula in anu in no pang nu le pa te ne na changa athil lak te chu a chep chemia mia anu chuan top tura shilin hanger chuan aron wa a muni mai chu athi pha hial muni chuan ina chang chuan chhuaka ron muto lo turina shil ma se anu chuan inu kani miawa wangin engtika ma min thai bo tak tak lawang alo ti vel muni ril runa lutuk chu akar chunga achap vak juwa ina awa ho chuan juwa chuan a omdan chu lo chathiamin engma po zot lovin muni chu amut ma tur thu shilin ama a omna hun chu apeta jok muni chuan juwa chu adu ve tel bok muni chuan a Phuba lak na tur chu kalpui wat tu in sarai drugs ti chin chu lein sarai tal o tirnan manatum sarai la miang o to lo wangin drugs ti tur nei to lo chu atal boy em sarai chu pastor fanuni in sarai chu adam do ti chin kha an nei thu message sa shil tirin biak ina in petur chuan anin shil muni chuan mitam tak message thonin biakina thil Hmuhnawm tak thlir tur a om thu chu a shil mipui tam tak chu an local khoma sarai chuan damdoi alo ti le to awangin stage a chuan maksak takin na khusa mipui te chuan pastor fanu chu tianga om chu makti in video in an lo la char chu ti lain yonjin a high school kalaya mi abuli chin ti chu
internet ta alo dar ve mek bok yonjin pasal chuan atop nan anupui chu puile atuma a company lawyer tinen in hmu tirin thuthang chu tire danan ngai twa don ani ma se lawyer te ma apo chuan yonjin chuan ati swal chu pomdu lovin thiam lo na anei lo thule evidence engma om lo awangin man thei ani lo thu te chu ala soi ta cheu do yang chuan anupui chu siam that thei ani lo ti chu a she thiam ngal je lo langin choi hena chang message tongin an chian pa miang o chungchang thil shiat anei thu chu aron shil je ya ina choi chu ron kalin miang o bo ma chi a voice recording chu angai thlak tir ve recording a alandan chuan je ya dora miang o le yonjin chu in mu in miang o chuan yonjin alo vo vel ti an she thei yonjin chuan miang o alo thadani chuan a pasal nen anin chin nge yanga chuti huna chuan je chuan afanu sol chu en kol thei don awangin je chu alom hle je chuan min nei du angem ka fanu sol min en kul pui tur ka du'a ti in choi chu azot ngal choi chuan sol chu je ya fanu ani ti asha chuan makati hle ma se mi hausa nei tuma pharwai char char chin ani awang chuan je ya somna chu alo pom chiang hle muni lo lang vele in juwa in chu alo ti faisak chuta juwa chemte da chatam deuh le juwa pa thatu nena changa ale khadon chin te chu ahmu juwa ina alo hopo chuan engma alo zo du chuang lo ma se juwa tan chuan ei tur tam tak lo siam sak thung juwa chu alom ve hle chuta muni mai anu in awak na kha en sakin alo dam to ti ahmu chuan alom hle muni chuan kanin ton dan hi dang deuh se kan pani in kar hi adang lam theini ringem ti chu azot juwa chuan engtiang po in tongila enghun po ni se kadu reng thawang che ati muni chu alom ve hle a avoi khatnan juwa chu akwa ve nge juwa chuan apa thatu miswal laka khan Phuba lak alo tum ve reng bok miswal ta na hmuna khan doctor thar an la dona chuta dil na avathe lut ve ma se chu da doctor thoklai mek chuan apa thatu atan ve awang chuan chulai hmuna tho chu atan harsa tur thu chu alo shil police yonjin tenu fa puichin tu khalo langin yonjin hena chuan hawaii a in le sak turin alo ti miang o arwang alada chatu te chu shilin asoi anga atilawani chuan atwal thana chu thupsak atum lo thu chu ashil yonjin chu achin rim hle police chu an lama changchar chara anga ilain chutia ani le zelin nati chu amangang hle yonjin chuan miang o ruang chu akol tak takem ti fia phut chu adu police chuan ruang da chatna hmuna khana shwai ngal ma se ruang chu alo om to ha ulo yonjin chuan khol dungin miang o ruang police ten an hmu thu an ron shil arwang an hmuna po chu yonjinin skulan kalaya Hmeichhe pakhat so hi anam thlang na buildinga tak khan alani zui yonjin thinrim ni tuk chuan abek chuan bang chu avowak wak muni lo langin anu thil ti awang khan skula chang chuan an lo ban tange nge skula chwa sandon chuan solinen chuan in hmu in min ngai da mangche ka Phuba lak na nang ang no pangpoi soilo ka hnu telve che awangin atisap muni chu a in lwa khan kalin anu chu alo lom ve reng asa ei tur alo hem vela muni chuan chhuak tura ati po chuan a chhuak du bok si lo anu chuan munin thilsa hlauti a hria dawang chuan anui so vel hle chuta a thil hemna chu ati tlua chhuata lekha lo om ho chu akang ta hlua hlua mai muni nu chu alom zo ge meti tur hian a oma afan hne na chuan ngai dam mindil ro te chu ati vak vak muni chuan ina chuan camera alo da ru renga anu che dan zong zong chu alo record vek muni chuan atu ka anu chu mental hospital a shwaya anu che dan te kha ashil vek doctor chuan rel rubuaya ngain atana hla om theya wangin damdo ina chuan alo admit ngal do yang chuan yonjin school kalaya a Hmeichhe nam thlak chungchang kha internet ta alo chiar fu
anupui chungchang sha tampau le arap thlak tul mai si muni chu thudigani emzo turin nawmu ma se muni chuan engma shillowin lekha pakhat chu apetazo lekha chuan yonjin tha Hmeichhe te in address alo inziak achung tinge zo jok tura atina ani do yang chuan yonjin Laka Phuba ki du chuan ngatinge afanu soli hi ihman changkai mai lo ti chuan azot muni chuan soli chu naupang mai ani lom chuba ka soli katina chuan nangma po ina telve do na sin nang le zel chu katina theilawang che nang chu mi thatakini sia ti chuan a chang sarai lo lang vele in an chung ko hausakna awang chuan belin an chhuale ri sarai chuan anu hnena chuan a school kallaya a phone manchin kha adana azot chu phone a chuan yonjin mingchha theina tur alo kol vereng mai sarai in yonjin a huat tak em chanpo jela tan lai khan choi chuan wa mu in yonjin chuan a mingchha thlia khunan a drugs ti chin chu soi chhuak ka alo pu wangani police chief khalo lang le in yonjin nu chuan in mu puya alo som le pikangi pasal pon khol dongin yonjin nu hnena chang chuan ani aboreng chinawang khan puisa pek chu atum thu chu aron shila in mu puya som tange nge pikangi pasal chu aphur to hle yonjin nu le police te chu karin pikangi pasal omna chu an pan mek anin Hmuhnawm tur chu athimin ruwa sur boxi yonjin nu chuan pikangi pasal chu asuta mya mai ati pal nilovin atum dan sia achia chu alo ni zok athi ti achian hu chuan police a khol ta chawa mi Pakhatin konga cross chuta wangin asut pal thu chu our report police pa chuan tumwang reng ani ti chu a hrechiang hle ma se yonjin nu chuan volet ve in kalama ichan lo chuan ithil ti swa zong zong yonjinin mi anam thlaka evidence ti bo tura min pui dan te kha kisoi chuak vekang afin fiana po ka nei thlap ati police te chuan yonjin nu chu mi su hlumma se an man talo abula police chief om ve wang khan witness a changin yonjin nu chu thiam lo na nei lo anga soiwang chu ani pikangi pun apasal thi thu ashad vele ama ani nge yem ti fia turin avakala apasal ruanga mu chuan loma wangin acha vak mai tuna chuan afanu nen po anom dun thei to anga laureng renga khusak angai to don lawani yonjin le apasal do yang po in mu in apasal chuan du thlan tur pani ape anchunga thil ilo ti swal to te hena khan ngai dam idil turani abik takin Hmeichhe nam thlak chung te hena khan ani lo chuan kanin chenang ativeta yonjin chuan engma ka ti swal lo ka du wanga nam thla kani lo bok choite in kanama atlapalani kha alati ta cheu do yang chuan engma soi to lo aloyar khol ngalin anupui nena anin chenna tur lo ti fel turin ashil ngal do yang chu mi hausa le larve takani awangin anin chenna po chuan internet alwa khat ngal je yapun anin chen ti ashad vele aloyar khol ngalin afanu sol en kol theinan mal ngal turin ashil muni le yonjin nu lo langin muni chuan pikangi pasal kha tumwang renga suhlumani ti ashad thu shilin finfiana chatak pokanei jel tani dula chuan ifanu in school akallaya a Hmeichhe tha kha evidence ilakol ti ka sha chu min pe ani chuan ithil ti hi chu ke en liamang lo in ngai tuaro ti chuan a shil je sara le choi te lo langin miang o vuina chuan anin mukhom sara le choi te chu anin kara chalei thelo anin hial reng mai choi chuan miang o ipad a sarai rui maksak taka om lai video chu an chian ho grupa chuan a post vel sarai chu thinrim hle in yonjini thil ti emoti ma se choi thil ti zogani ti asha chuan anin ti buai ngal sarai chuan pencilin choi chu ahonga avitta mia mai an bulloka police an lo omnen sarai chu an man ngal choi chu damdo ina shwai ngal ni in en kulwat ni ma se adam chungin achong chuak lei thei to don lawani je yapon ron to ve in
choi din hmuna sha chuan chutiang ang chu nupuya nei chu du le lovin anin kar chu ati top ngal mak choi chu aril ruana in athin rim le muni lo langin yonjin Hmeichhe tha ruang kha kum engemaw zat damdo ina da thatreng ani awangin anda na man chu pekawatum ma se doctor chuan midangin an pek to thu chu alo shil chu tu dang ni lovin yonjin pasal do yang kha ani do yang chuan afanu soltana achat zok turin ramdanga ompui dai atumani sol chuan anu chungchang alo shat ve awang khan she omati ve em boknen an pahnia kalbau dei chu antana chaberani yonjini lolang vele in muni hne changin message adong mui chuan twal thatu ani ti finfiana name tek akol thu chu shilin in mu puya som yonjin chu rang takin muni soina chuan akal ngal ma se awathlen chuan muni le anu chu ahmutatlat muni chuan evidence min petu chu inu nge hi ani inu hian ama inchan himnan aphat chan che ani hi alauti chuta name tek chu yonjin kora chuan belin he thil hi evidence atling reng lo inu fa ti boinan kamang mai ani ti in anu fa chuan a chwa san yonjin ero anu nge in aphat sana chutianga atidu chu aril ruana in tu ma lamchang nei to lawa ain ngai chu muni du dan che ani muni le pikangi te po in mu in pikangi po afanu bula akal ve thei don awangin an pani chuan an muto don lawani an pani chuan an Phuba lak tumte an ti hlotin ta ka wang chuan an hlim ve hle bok je ya lo langin apa thattu kha jela awamu engwanga ama enkol dam tu apa chu that nge ani chu azot chupa chuan thudik shilin ipa khan minjai ma khan afapa chu zai tur nei le thuta wangin zanria an eidun theidon lawa ramen mai e lo tura lo shil turin ati khang langa keina tuarin ko om to nen chutiang mai maya abwai chuan kathina tirim ta kathatta ani afapa chu engang che ange ani kamuchak le bok alo ti ham mai juwan thudi ka sha chuan ariruna lutuk chu achap wak muni chuan damdo ina om choi wa mu in je ya chunga Phubalak na hun tur siam sakin je ya ai jopa chuan thil dang thun sak turin ati choi chu je ya ina wakalin athom nula tur ang chuana in soi chuta je ya ai jopa chuan thil dang chu awathun tangenge je ya chu afanu soli lam turin skula awakal ma se soli chu alo om to ha ulo do yangan alo shwai to ti asha chuan akhol ngal ma se akol tlang theilo awangin do yanga insak na hmuna chuan awakal ngal zanani to awangin konga mufia theilowa chu wang chuan ai job chu amang chu vele amit chu ameng theitalawa chaklo tlan nen chuan anin sutabur mai ma se je chu ala thilo a har chwa chuan insaklai me ka hian alo omdai mai chuta mi pakhat hian inchunga chang chuan anam thladai je chu cement tuya chuan tla in athi chiang hle arwang po chu mu thei ani don lawani anam thlatu chu tudang ni lovin do yang lo ni reng mai chutia ati chan po je ya dam ve reng chuan sol chu aron chu boy reng don wangani police te chuan miang o thina chu chui zelin je ya dor chu an lo endik mek chuta yonjinin miang o waknana ahman botol chu alo om reng mai tu emo in alo da ani mel botola fingerprint te an enfia nu chuan yonjin chu poikhoi tu ani ti shain an man tangenge do yang le afanu sol po hlim takin korea an chwa san ve bok mu ni chuan yonjin chu jela watlo in yonjin chu alola chapo hle mu ni chuan diklo takatan tir ani thu chu ashil tatlat yonjinin chu thu asha chuan athin jimin mun chu thudik soiwat turinati yonjin juwadam do ina cosmetic surgery ti tura akal khan juwa chuan yonjin skin ti su chu laula in miang o kut changa chuan chu alauda chuni in chu ba ka Hmeichhe nam thlak pokha
evidence dang police ne na alova pebok ani na taka chuan yonjin chuan miang o kha athatemo atia ma se alo that hau lo yonjin chwa nu khan miang o chu aron harle a je ya dora thok nula chu dora ari alai lo ni lo thom sha in room chang chuan awa chuak miang o chuan nulake a chuan manin chanpui turin angen ma se chu nula chu skulan kal haulaya miang o de chian hovin anlo buli ve chin tho chu alo ni a chu wang chuan puidu lovin phubalak nan aluwa chuan avota zoka athi phata ani nula chuan muni mu in miang o thana na abotol man alo thu ruk reng chu abape thudik chu ashil ngal vek bok ma se muni chuan miang o chu yonjin thanga alan theinan thil arwa man ta vekani police te chuan yonjiri nu le pikangi pasal thita in biak na chu phone a an muchwak lol chuta chuan yonjiri nu chuan tumwang re nga pikangi pasal khasu hlumani ti an sha a an man ve ta bok police chief pokha azana zana tlanbo chu atum ma se achor thin ho miswal wal chuan a ina ron kal chilin atna an tho sak man chu an ron dil ma se an be se ang puisa pek tur lo nei lo wangin an that ta mia mai juwale muni lo langin muni chuan tuipui kama kalpuya soma wangin chulam pan chuan an kalkunga chuan an ti ve na se hle muni po avoi khatnan lim takin anui ve war mai muni chu lim takin om ve to do ni na lang tuipui chu thlirin indur te in pa chuan an lim ve hle ma se juwa intur label tura akal lai chuan muni chuan lo kholin in thlana thu aron soita dai mai juwa chu muni omna avakalwat ma se mu tur alom to lo muni chu so hi tlakna building a khan kalin adu ang taka phuba alak tu awangin building a jang chuan zwan thlaka mani indi hlum chu atum ma se juwa nu in ron muhlawin khongai takin ti su juwa nu gania kafapa hian ichanchin min shilna sa theilutuk ithiani chuan kafapa po hi kachan ve ani mai kafapa hian apa thattu laka khan phubalak alatum char chara nang chuan phuba ilatoa kafapa hi ipui ve angai ni aronti chuta juwa torna te chu ron shil vekin muni chuan juwa chu chutiang taka hun harsa alo tong ve ti asya chuan pui ngei chu atum le ta zo juwa chuan muni chu tharuk la ya mu to lo ni tinin a ina chuan alo om be se takin a ho chin ma se a mel mu tur alo om ngai lo ma se ni khat chu muni chu aron lang hlol mai muni chuan angai thu le a mangai thu chu ron shilin juwa chu akis ve tange ti chuan a top ta